Ka thil tawn rapthlak ziaktu Tefeli Pachuau Lianhmawr. Kum sarih ka nih lai, nikhua ka hre ve viau tawh tiin ka nu leh pa an inthen a. An inthen chhan pawh ka nu ui re vang a ni. A tirah chuan thil awmzia hrethiam ve chiah lo mah ila nikhua a lo rei zel a. Nunphung man thiam chin ka niin ka pa chuan thil then dan kimchang min hrilh ta vek a ni. A hma chuan ka nu chu ka ngaiin ka thlahlel hle thin a. Mahse ka pa in chutiang thu min hrilh atang chuan ka ngaihna zawng zawng a reh vek a. Amah huatna in ka khat hialin ka hria. A hming ka hriat ringawt pawhin hrehawm ka tiin ka ṭah a chhuak ngawih ngawih ṭhin. Mi nu te anga nu pangngai ve tak neih ka chak ngawih ngawih ṭhin a ni. Kan unau hi pahnih niin ka nau mipa nen kan ni a. Ani hi hetih lai hian a kum lina a hmang ve mek a. Ka pa chuan ka nu ina lak phal lovin kan pahnih chuan min awmpui a. Ka pa pa, ka pu hian min boral san tawhin ka pi hovin kan awm a. Ani pawh tar tawh tak niin hna pawh thawk thei a ni tawh lo. Tichuan ka pa in hna thawkin keini unau chu sikul te kan kal ve naw naw. Kum 12 ka nih atang phei chuan inchhung sekrek khawih zawng zawng ka kut a ni vek tawh mai. Ka pi lah chu tar chak lo enkawl ngai reng a ni ve tawh bawk si a. Hrehawm ka tiin mi chhungkua te ka awt em em thin a ni. 2005 khan ka pi chuan min boral san nghe nghe. Hemi kum hi kum 13 ka nih kum niin ka pi boral pawh chu ka tuar khawp mai. Hei hi a ni nun khawlo tak bul ka tan takna chu. Ka pi boral hnu hian ka pa chuan zu a in nasa ta hle mai a. Hna thulh thak chu a ni lo nain kan ei khawp ngawr ngawr a thawk chhuak a. Chhungkaw khawsak harsat tawh sa nak a laiin kan tan chuan hun hrehawm ber a ni hialin ka hre thin. Hmeichhe dan pangaiin than thi te ka nei chho va. Chung thil te leh tleirawl nunphung hrim hrim min hrilhtu tur nu ka nei ve lo te chu a hrehawm tak zet. Mahniin ka tap zan tin a ni deuh ber mai. Ka pa chuan zu a in nasa tual tual a, kan chhungkaw khawsak a harsa zual zel nen. Ka pa farnu ka ni te chuan tihdan kawng min zawnpui ta ngawt a. Aizawlah awmna tur min zawnpui a. Ka nau chu an enkawlin kei chu an cousin te inah awm turin Aizawl lamah min tir liam ta a ni. Hei hi 2007 kum niin kum 15 ka nih kum a ni. Ka awmna te chu ka hmelhriat sa an ni lo na chungin ka awm rei deuh hnu chuan kan innelin kei pawh chuan nuam ka ti khawp mai. Mahse kum khat vel a liam hnu chuan ka awmna nu chuan inchhung hna hrehawm tinreng min tih tir a. Thil ka tih fel loh deuhin min vin mai duh tawk lovin min vaw hial thin. Hrehawm ti viau mah ila han tlan chhiatna tur emaw, han hawi thawvenna tur tak ngial pawh ka hre lo. School lama ka thiante chu ka inhnemna leh ka hlimna ber an ni ve mai a. Chung thiante chu nei lo phei ila chuan a hrehawm zual hle in ka ring thin. Chutiang dinhmuna ding ka nih vang te pawh chu niin ka hre thin. Ka phak tawk ang anga hlimna ka zawng nasa a. Ruihhlo te pawh ti chhovin ka lut thuk tial tial a. A tira ka tih duh loh thleng thlengin ka ti chho ta hial mai. Nikhat chu kan dan pangaiin zing dar nga leh a chanve velah thovin ka hmai ka phih hnuah lehkha zir tur ka phawrh chhuak a. Zir ka tum vel mek laiin ka awmna nu chu a rawn tho chhuak ve a. Bathroom a suk tur a dah khawm chu ka suk tura a dah tih reng reng ka lo hre si lo. Ka suk lo vang chuan min an khum char char a. Ka nu chungchang te thleng a sawi chhuakin tawngkam chhe tin rengin min an khum a. Mawla min vuak hrep tum ai khan ka rilru a na zawk hialin ka hria. Ka tap zawih zawih reng a, chaw pawh mumalin ka ei lo. School ka thlen chuan kan classmate mipa thenkhat ho chu ni danga an awm khawmna thinah awm khawm lehin eng emaw tih an nei tih chu an chet phungah ka hrethiam a. Hetih lai hian ka rilru a hrehawm em avangin nikhaw hre lova awm chu ka thil chak ber a ni. Chuvang chuan mipa ho awm khawmna ah chuan ka va kal a. Pawnchhi ah hian thil var eng emaw hnawihin chu chu an ka in an lo hip a. Kan classmate zinga pakhat Ramdina hnenah chuan hetiang ruih hi a nuam em tiin ka zawt ta ringawt. Ani lah lo uang pah deuh bawk. Nuam tehlul mai. A awm deuh chiai chiai mai tia min chhan chuan ka rilru hahna chhawk tu atan tha dawn riau a hria in ka dil ve ta rawi a. Ui hmel pawh pu lovin an dah thatna atang chuan phawrhin puan chhiah ah min tah sak ve nghal a. Chu chu a ni ruihhlo ka khawih tanna chu. Chutia correcting fluid kan hip chu ka lu a haiin ka khawhmuh a phe deuh ruai a. Ka ngaihtuahna te chu a chawl duk ni mai hian ka hria. A nuam ka ti veng veng mai. Ka zawng chhang ta hle a, mipa ho bula a hranpa a tel ve ziah chu hrehawm ka ti deuh bawk si. Ramdina chu sawmin a hrangin kan pahnih chuan kan ti ta thin a. Mahse, a tir lam hun rei tak chhung chu Ramdina hian min kep thin a ni. Hun a lo kal zel a, chutiang mai chu duh tawk lovin damdawi ei chi ah kan kai chho va. Pawisa a hau tak tual tual nen ruk mai loh chuan pawisa khawi atang mahin kan nei chuang si lo. Ka awmna te pawisa chu a khat tawkin ka ru ta zeuh zeuh a. A tirah min hriat chhuah mai loh vang nge ni ka huang tau tual tual a. Fimkhur sen ni ta hek lo, min man chhuak ta nge nge. Damdawi mamawhna lah a sang tual tual bawk si. Chhungte pawisa ruk ngam a nih tak si lovah chuan mahni inzawrh mai chu ka hma bak a ni ta. Bul ka tan tur chu hrehawmna hlirin ka khat a. Mahse ka damdawi mamawhna chuan ti lo thei lovin min siam si. Zan lamah chuan chhuan lam eng eng emaw siamin ka chhuak thin a. Mahse chhuan lam turin a daih seng ta lo. A chang chuan hrilh miah lova ka chhuah ruk chang lah a tam. Chutianga zan rei tak tak thleng a haw ta lo leh school pawh kal mumal ta lo chu ka awmna te pawhin ka chin tha lo chu an hre ta thuai a. Awmna tur nei chuang lo mah ila an ni tan min awmpui reng kha an bat a ni lo bawk nen. Chutianga nun khaw lo taka hmang mahni inzuara ruihhlo tinreng ti thin chu tu chhungkua teh lulin nge awmpui duh ta ang? Hnawh chhuah ka tawh laia ka rilru hrehawm zia kha sawifiah thiam phak bak a hrehawm a ni. Mahse chu chu ka thil tih rah a ni miau si. Ka thawmhnaw ka neih ang ang te chu keng chhuak ve mah ila khawi lam mah pan tur ka hre chuang lo. Tichuan pawisa tlem ka la neih ve avangin kan khaw lam ka pan ta rawi a. Kan in ka han thlen chuan ka pa chauh awm tih takah a lo tawp hle leh nghal. Ka pa lah chu zu a in nasa tih hriat takin a cher em em a, a rui reng mai bawk si. Ka awmna ten min hnawh chhuah thu pawh chu ka sawi ngam ta lo va. Ka pa lah chuan school kal laiin enga ti ngei rawn haw, kal leh vat rawh min tih avangin ka haw tuk chu ka cham a. A tuk leh ah chuan rilru hrehawm tak leh mittui tla zawih zawih chungin Aizawl lam chu ka pan leh ta nge nge. Aizawl kan thleng chu pan lam tur pawh hre lovin ka tei kual ka tei kual a. Zan lamah pawh mi kawmkar remchang lai deuha ka hriatah ka riak kual ta mai thin. Damdawi leina ka neih theih nan leh eitur ka hmuh theih nan a hma aia nasa in ka inzuar chho ta a ni. Heta tang hian a ni, min um zuitu thil mak leh hlauhawm tak ka tawn tak thin ni. Zan khat chu Zodin Bridge ah hian ka lo ding a, zan dar 12 a hnai thuak tawh. Ka damdawi tihpui thin te pawh an ṭin zo deuh tawh nge ni an reh deuh duk tawh a. Chutih lai chuan ka hnuaiah chuan taxi pakhat lo dingin pa upa lam ve deuh tawh khiang kawi ipte hlui ang reng tawh tak ak hi ka lam panin a rawn kal a. Kan indawr fel hnuah a taxi rawn hman chuan Dinthar lam min panpui ta a ni. Ama in luah nge mi in luah min hruai tih chu ka hre lo. Tichuan ina kan luh hnu chuan zu te a in leh te te a. Riak law law mai rawh tih a min sawm chuan keiin riak chuan a to thu ka hrilh pawh chuan a hausa phian a ni ang. Sanghnih zanga ka inchhiar pawhin na a ti lem lo. Tichuan ka riak ta a. A upat tawh hmel nen a thei reuh phian lehnghal. Mahse hemi zan hian an in luah kha a hrang nge ni thawm mak tak tak ka hre reng a. A changin bathroom lamah mihring thawm ri bal bal te ka hria a. Ka mutthilh dawn te khan ka beng bulah a rawn phun ser ser in ka hre thin. A tirah chuan ka taksa chak lovin thil ka hre sual mai mai ni ah ngaiin ka hlau lutuk lem lo. Dar thum bawr velah chuan min hruaitupa chu a muhil ta bawrh bawrh a. Kei chu taksa chau viau e ti lo chuan ka muhil thei der lo lehnghal. Darli bawr velah chuan pawn lamah tap feih feih thawm ka hria a. Kawngka hawngin ka va en a, mahse tumah hmuh ka nei lo. Chumi hnu deuh lawk chuan ka mut a chhuak ve deuh nen mutthilh tumin ka insiam tha a. Ka muhil tan dawn chiah tih chuan ka samah chuan eng emaw hian min rawn kek sawk a. Ka awmpui pa kha a nih ringin ka tho nghal hluai. Mahse a lo la mutui em em bawk si chu mak ka ti tak zet. Ka awmna in chu a hrang a nih ringin ka hlau ta hle mai. Ka muhil ngam tawh lo. Chu bakah ka mut chhuak pawh a reh vek thei hial. Khua a rawn var chuan ka hlauhna te pawh a ziaawm ve ta deuh. Awmna mumal neih loh chuan intihfai vel a buaithlak duh khawp mai a. Damdawi ti thin mah ni ila ṭawp deuha awm hi hrehawm ka tih zawng tak a nih avangin hemi ṭum pawh hi ka tan chuan hun nuam tak a ni. Duhthusamin ka inbual fai theiin ka thawmhnaw bal te pawh ka su fai vek thei a, pawisa ka la hlawh zui bawk. Ka hlawk hle in ka hria. Zan lamah ka thawmhnaw te chu ka su fai vek a, zankhua a ka zar avang chuan ro chiah lo mah se a hil ve deuh duak tawh. Kan indawr hun tur a zawh tawh avangin khawvar hnu chuan pan lam tur pawh hre chuang lovin ka ar kawh chhuah ve ngawt mai a ni. Chutiang chu ka khawsak dan a ni ta si a. Chhungte in han awm mai na tur lah ka hre bawk si lo. Lo hre ta teh reng pawh ni ila ka khawsak dan chu ka sim mai thei dawn lo tih ka hre chiang hle a. Chuvangin in luah tur zawn chu a tul hle tih ka hre ta bawk. Ka vak vel pah chuan in luah tur ka zawng kual pah zel bawk a. Vanneih thlak takin Vaivakawn lamah in luah tur ka hmu hlauh mai. Ka in luahna te hnenah chuan company a thawk angin ka insawi a. Inah pawh ka awm tam loh thu te sawiin ka luah ve ta rawi a. Pawisa chu hlawh tam ve viauin lang mah ila damdawi ka duhsan zel avangin ka inkhawl thei chuang lo. Ka in ka luah ni chuan ka pawisa neih sa ve chuan bungrua tlem ka lei ve a. In zau tak ni lo mah se bungrua ka neih tlem em avangin ka thawl em em tho. Mi in hnuai niin a bang pawh rangva hmang a pin a ni a. Tukverh pawh pathum chu a awm ve. Bathroom pawh an siam ve na a chu a bang te chu fit ruk bawr vel chauh a ni a. Ka luah luh zan chuan khum pawh ka la neih lo avangin chhuatah puan phahin ka mu ve mai. Chutiang hun hrehawm ka tawng ta mai chu ka nu ka dem em em a, ka pa ka haw hluah hluah bawk a. Chutiang chhungkua a ka lo piang te chu vanduai ka inti ngawih ngawih. Hetih hun lai hian damdawi chu a ei mai duh tawk lovin inchiu te pawh ka ching tawh a. Chutia ka mu chu damdawi mamawhna chuan min rawn tur leh tan tawh nen ka inchiu leh ta nge nge. Ka inchiu zo chu mut chhuakin min rawn zem a, ka ngaihtuahna te chu a thawl hawk ni maiin ka hria. Chhuata ka mu chu ka lo chhing sek a, ka samah chuan tu emaw hian a rawn kek vak a, ka harh chiang ngei mai. Ka lu pawh chu a na vung vung thei hial a. Ka rui a la reh lo nen hlauh viau ngaihna pawh ka hre chuang lo. Hetia ka ruih hian thenkhat anga hriatna hloh vek ang hi ka ni ve lo. Ka awm dan chu ni deuh chiai thin mahse engkim ka hre vek tho thin. Chutia ka harh pawh chu engmah ka hmuh zui chuan lo avangin ka muhil zui leh deuh mai a. Ka mumang lamah ramhuaiin min um zui ni mai hian ka hria. Inchhung thim ruih room zim te ah hian ka lo awm a. Bang kil khatah chuan eng a rawn inkhawh lut sang a. Chulai eng chinah chuan hmeichhe pakhat samthur bum leh thawmhnaw tawp deuh ha hi a rawn lang thut. Ka phu nasa lutuk leh hlau lutuk chu ka tawlh dawr thei hial mai. Chu nu chu a rawn hnai tial tial a. A tirah kha chuan a kun deuh chhur bawk nen ka hmu chiang thei lo va. A rawn hnaih zel takah chuan chiang takin ka hmu thei ta. Keima hmel ngei a ni. Mak ka va ti tak em. Chutiang em em a hmel rap thlak leh bumro ka pu chu mak ka tiin ka inrap hial zawk. A rawn hnaih zel avangin ka hlau deuh bawk nen ka tawlh hnung hret hret zel a. Chutah ka banah chuan min rawn manin min phih lawp mai chu le, ka harh chiang ngei mai. Mahse chutia ka harh chuan ka ban chu a na vung vung mai a. Duh tawka hmerna emaw thil kan khak palh a, a na vung vung ang deuh hi a ni. Ka ban chu ka en vat a, hmerna hnu ang deuh hian a sen kual deuh raih. Chutah zet zawng ka hlau ta hle mai. Ka khur dar dar a, hawi kual hrek hrekin thawm awmna apiangah ka hawi zel ringawt tawh. Ka hlau lutuk a, rilru tawngtaina ka hmang a ni an tih ang kha chu ka hlat lutuk ringawt. Ka awm dan leh ka thil tih thin avangin tawngtai tlakah pawh ka inngai lo va. Tawngtai thil tih theihna awmzia hi ka hre lo hrim hrim hetih lai hian nikhua ka hriat tir atangin kan tawngtai ngai lo va. Sunday school lamah te chuan kal ve thinin inkhawm ve thin bawk mah ila Pathian pawh tak takna hi ka nei ngai lo. Chuvangin harsatna ka tawh emaw, hlauhna ka nei emaw pawh ni se mahnia tuar ngawt ngawt kha a ni mai. Chutia hlauthla bar taka ka awm lai chuan bathroom bang rangva chu vawi thum a rawn ri pawp pawp a. Hlau hle mah ila enge tih hriat ka chak tho bawk si. Bathroom lam pan chuan ka kal them them a. Chhuat te chu ka rah zawng chuan a ri ang thet thet leh nghal. Bathroom ka thleng tep tih chuan kawngka chu amahin a rawn inhawng thuai chu ka phu nasa hle mai. Ka dinna ngaiah dingin ka hawi kual ruai ringawt. Kawngka lam ka hawi lah chuan tumah an awm si lo chu mak ka tiin ka hlau lutuk a, khural thei ni ila ka khural hial ang. Kawngka chu khar that tumin ka pan leh ta them them a. Min rawn phih nawk emaw, min rawn man thut ka hlau tak zet a ni. Mahse, chutiang em chu a thleng lo hlauh e. Kawngka ka khar that hnu chuan ka mutna lamah phei vatin damdawi ka phawrh a. Inchiu theih tura siam mawlh mawlhin ka inchiu leh ta ngawt. Ka hlauhna te a reh theih mial beisei vanga chutiang a ti chu ka ni. Damdawiin hna a rawn thawh hnu chuan ka thil hriat chu mumang ang deuh ruai hi a ni a. Hetia ka taksa ah damdawi chakna a luh hian mut chhuakin min rawn zem a, ka awmna hmunin a zir deuh phei chuan ka muhil titih nghal deuh mai thin. Mahse hemi zan hi chuan mut chhuak lamah pawh a thawk chiah lo. Ka taksa chu a mur sung sung a, ka hlau em em ni chuan ka hre lo nain thil hlauhthawn eng emaw tak zawng ka nei tih ka inhrethiam thung. Ka mutna tura puan ka phah ah chuan ka thu sawp niai mai. Mak deuh maiin damdawi hnathawh vang chu nge ka ṭah a chhuak ngawih ngawih a, khumah chuan ka ṭap ta hlawp hlawp mai. Ka ṭap rei tual tual a, a chhuak tulh tulh mai. Ka ṭap bang hlei thei der lo. Chutia chhuak em em a ka ṭah lai chuan ka mutna bul tukverh chu a rawn ri dawt a. Ka hawi chhuah nak chuan hmeichhe pakhat sam tla hnuang mai hi tukverh darthlalangah chuan a lo lang reng a. Ka ṭap lai pawh ka bang chiang ta hle. Chu nu chu a che miah lo va, a hmel pawh ka hmu thei lo. A samin a hliah vek vang a ni. Ka en reng a, tukverh atang chuan a hla tial tial a. A sam chuan a hmel pawh a hliah lo tial tial a. A hmel ka va hmu chu keima hmel chiah chiah a ni. Mak ka tiin ka hlau hle a, engtin nge keima hmel a put theih tih mawlh chuan ka rilru a ti buai a ni. Ka tah chhuak zawng zawng reh vekin hlauhna chuan min rawn man leh ta. Ka khur chiam a, ka mur sung sungin ka hmul thi te pawh a ding uai uai thei hial. Ka bing mum mum a, ka awm dan chu ka sawi fiah thiam chiah lo. Zankhua in muhil ngam lovin ka awm a, chu thla ṭih bai awm tak erawh chu a rawn inlan zui tawh rih lo. Ka inluah hrang e, keimah hi ramhuai emaw thla in min um zui tih chu ka hrethiam chiah lo. A chhan chu putar pakhatin min dawr a, a inluah a kan riah tum khan thawm mak tak tak ka hria a, kha khan min um zui ni deuh tlat a hriatna ka neih vang a ni. Ka inluah chung hi cement chhun vek a ni a, inchungte thawm pawh ka hre vak ngai lo. Ka thawm pawh an hre lutuk lo a ni maithei. Tin, midang khan min hre chiang ang tih ka hlau bawk nen tumah kha ka tlawh pawh vak ngai lo bawk. Khua a lo var chuan ka thaw veng huai a. Chhun lam chu tih tur pawimawh ka neih lo avangin inah ka awm nileng a. Hemi ni hian ni danga ka damdawi chak huam huam ang kha ka nei miah lo lehnghal. Mahse, ti lo ngawt chuan awm a har em em thung. Tlai lamah chuan ka inbual fai a, zan lam service ka tum avangin ka in uluk ve khawp mai. Damdawi tiin zan lamah service thin mai mai mah ni ila, tawp taka awm kha ka duh ngai lo. Chu bakah intihfai peih hian kan class te pawh a sang ve zel a, kan inchhiar to ve thei deuhin ka hre thin bawk. Zan lamah chuan ka service ve leh ta ngei a, tam tak tawngkama ka hriat thin chu nuam bawk hlawk bawk tiin min tawngkhum tawk te pawh ka tawng fo. Mahse, mipat hmeichhiatna hi mihring inngaihzawnna leh nupa karah inpawhna tak tak lovah chuan nuam takin a hman theih pawh ka ring lo. Kei pawhin pawisa hlawh nan ka inphal rai a ni mai a, a nawmna pakhat mah ka hre ngai lo bawk. Hemi zan hian ka hlawh tha phian a, cheng sangthum zanga lai ka hlawh thei. Mahse, hetiang reng hi a ni dawn lo tih ka hria. Yma leh VDP te an hran lai phei chuan chet a har ve thin khawp mai. Pawisa chu ren taka hman a ngai tih hre mah ila, damdawi mamawhna a san chuan ren a har thin hle a. Police lamin khawm tur an zawn tum phei chuan bihruk a lo ngai ve bawk nen, a buaithlak ve thin tak zet a ni. In ka luh atanga kar khat a liam chuan ka in luhah a hmaa ka awmna thin te chu an rawn leng hlawl mai. Nun ka neih theih nan leh zirna lama ke ka pen ve theih nana min awmpuitute an nih avangin an hming hi ka tarlang ngam ta lo mai. Ka chhungten ka chanchin ngaihvenin min zawng nasa hle a lo ni a. Khatia kan khua ka han haw hnu lawk khan ka ni te leh ka awmna te chu an lo inbe pawp a. Chuta tang chuan ka chanchin engkim an lo inhrilh tawn vek a lo ni. An tum dan chuan min zawn chhuah a, home ah emaw min dah a nih loh vek chuan kan khaw lama min hruai haw an tum a. Min rawn zawng chhuak thei mai chu mak ka ti hle mai. Mahse, ka school kalpui thin, a hma pawha damdawi te ka lo tihpui thin leh sual kawng ka lo zawhpui thin Ramdina nen khan veng khata awm kan ni a. In ka luah tawh hnuah tum khat chu kan intawng fuh leh hlawl a. Ka in luah hian ka hruai ta kha a ni a, khat atang khan min rawn zawng chhuak a lo ni. Ka awmna nu chuan a tawngkam reng rengah chuan min chal delh deuh rana hriatna ka nei a. Khatia min hnawh chhuah hnua min la rawn zawng duh chu mak ka ti hial zawk. Kan bulah chuan i rawn kir duh pawhin kan ring chuang lo va. Engpawh ni se, i ni a rawn zin dawn a, Hei i awmna lah kan hre tawh bawk. A rawn zawng chhuak che in a nin tha a tih danin an la rawn buaipui dawn che nia. Mamawh i nei em? a tih chhunzawm a. Nei lo, ka mamawh ang chu ka thawk chhuak ve thei ka lo ti hmak. Rei pawh awm lovin min chhuahsan a. An kal hnu chuan rilru hrehawmna in ka khat a ni ber mai. Ka chhungten ka awm dan dik tak an hriat chuan eng ang takin an rilru na ang maw? Kan khua a ka thiante khan an hre ve angem? Lo hre ta se eng angin nge min hmuh ang? Ka zak lutuk chu awm ngaihna ka hre lo hial a. Mahse chuti mai a reh chi zia zang a ni si lo. Ka ni te hmel hmuh te chu ka hu phurh ngawih ngawih a. Mahse in luah tur dang han zawng dawn ila a vang thei bawk si. A hma a ka awm ang a, khawlaia riah kual mai mai lah chu ka hreh ve deuh tawh bawk si a. Chuvangin an lo kal a nih pawhin ka nih dan danin ka lo hmachhawn mai ang tiin rilru ka siam fel ta. Zan a lo thleng a, chaw ka eikham chuan inbual faiin zan lama chhuak leh tur chuan ka inbuatsaih a. Damdawi chakna chuan min rawn fan leh tan tawh. Ka inchiuna tur chu ka siam mawlh mawlh a. Ka inchiu zo chu chhuata ka puan phah ah chuan ka thu hle hle mai. Damdawi hnathawh a rawn lang tan a, ka hai chiai chiai a, ka mur seng seng a. Chutia ka feel veng veng lai chuan ka kawr hnungah chuan min rawn phih thawt. Tukhum vawt dawtin hnung lamah ka tlu zang thal thuai mai. Ka lu ka sawhna lah chu a na phian leh nghal. Min pawttu chu ramhuai a ni tih hai rual a ni lo. Ka hawi kual pawhin tumah hmuh tur an awm lo va, ka hlau tak zet a ni. Ka insiam tha mawlh mawlh a, in chu ka chhuahsan zui nghal. Hemi zan hian min dawrtu tumah ka nei lo leh nghal. Zan dangah chuan ka hlawh that viau loh pawhin vawi khat tal chu ka kal ziah thin kha a ni a. Mahse hemi zan hian kalna tur ka hmu hauh lo. Ka in luh a haw leh chu hreh viau mah ila hmun dang kalna tur ka hre chuang si lo va. Hreh tak leh huphurh tak chung chuan ka haw leh ta nge nge. Mahse harsatna engmah ka nei zui rih lo. Ka ni pawh a rawn lang mai tura ka ngaih laiin a rawn lang mai lo va. Lehlam zawng tak chuan a rawn kal lo chu ka thaw veng deuh thung a. Chutiang chunga ka chhungte hmel hmuh chu ka huphurh tak zet. Ka huphurh pawh a ni satiah mai lo, thih hrehin ka hreh a ni mah zawkin ka hria. A tawi zawngin sawi ta ila. Kar khat a liam leh hnu chuan ka nite ho leh mi dang dang chu kan inluahah chuan an rawn kal ta ngei mai. Home a awm tur leh camping a lut turin min sawmin min thlem pawh a ni chiah lo. Awm ngei ngei turin min nawr lui a ni zawk mah. Mahse chu chu ka tana Pathian kawng ruat a lo ni reng a. Ka ni te thu kha pawm lovin luhlul lo chhuah lui ni ila vawiinah hian ka dam tawh kher lo mai thei. Ka van neih leh zel na chu hri tha lo ka kai miah lo te kha a ni. Ruih tawh chuan ngaih te a lo sam a. Min dawrtu ten condom an hman loh chang pawh a tam ang tih chu hriat sa a ni. Tunlai angin awareness a tha lo leh nghal. Pathianin min veng him tih loh rual a ni lovang. Tichuan thuk lutuka ka luh hma leh damdawi pawh thlah harsa lutuk dinhmuna ka din hmain chhan chhuah ka ni a. Keimah vangin ka pa pawh piang tharin nun bul kan tan tha leh a. Tunah chuan pangngai takin kan khawsa ve leh thei ta. Chhungkaw kehchhia atangin mi tam tak ka dinhmun anga ding an awm a. Chungte chu a tam zawk hian khai chhuah a tanpuia hnekin kan en dawngin kan diriam thin a nih hi. Mihring rilru put hmang a inang vek lo. Tam tak chuan huaisenna nena khawvel an hmachhawn laiin chhungkaw inkaihhruaina leh inzirtirna fuh lo avanga huaisen hlei thei lo, Hmazawna harsatna awm pawh tawn hlei thei lo tam tak an awm ve bawk. Ka dinhmun ang tawnga hetiang harsatna atang mek pawh hi mi tam tak an awm ngei tih a hriat. Chungte chuan hei hi lo ngaithla teh u. Endawng bik, rethei bik leh hrehawm bik nia inhriain kalsan leh ngaihsak lo niin i inhria maw? Tuna i khawvel aia khawvel nuam zawk, hahdam zawk Pathianin siam sak che a duh a, ani chuan a lo pawm reng che a ni. Mahse, nangma lamin ka lo hnai e, min lo pawmin min tanpui ta che i tih duh lo vangin a tanpui thei lo mai zawk che a ni. Pathian hnen lam chu i thiam ang angin pan la, i theih ang angin pan la, i hmaah ding zelin nangmah tanpuitu a pe zel ang che. Mahse tawrh tur tam tak a awm tih erawh chu hriat lawk a tha. A tirah chuan kawng awlsam a ni lo. Harsatna leh zah ngawih ngawihna kan pal tlang hnuah nun nuam leh hahdamin min lo hmuak zawk a lo ni.